Galili dil ah lawng a khalh vet vet mai. Kristian biakin hmasa ber a sawi a nia maw? Khawvelah e lampang chu a New Testament ta hle mai khutah khawn a in Baptist thei ni maw? Morning morning hei ka channel ah ka lo lawm lut leh cheu a vawiin chu tlangval mawian sawtah Galili ah te min hruai dawn a ni chuan hei kan tuna kan kalna mek hi Kana maw Kana Isuana tui uaina chantirna tui uaina chantirna a ni ta Kana chuan mahse hei Arab khua ania sawi tawh ang khan Arab khua reng reng hi chu a ni nuai mai a. Ih Israel ho enkawl khua loh reng reng hi chu a hnawk nuaih mai a ni Mizoram ang deuh nuaih mai a ni hi aw. Hei Christian biakin pawh helai hi a awm a sawn ah sawn biakin lian deuh a awm bawk a. Christian biakin te a awm a ah Isua ehh Isua khan heng lai velah hian lo tual chai nasa a ni aw a tiang vel kha hei a takah kan han kal a a nuam khawp mai. Nazareth Nazareth tlangval kha ania Isua kha Nazareth ah hian rawng kha bawl hmasa a chumi hnuah Galili lampangah a rawng bawl zawh a Galili kan pan dawn a ni a sul hnu a tam a helai ah Isua sul hnu hei tourist bus pawh a tam alawm helai hian biakin pui a awm a biakin lian khatah khan an tawngtai thin a Kristian Helai hmunah hian a tam zawk hi Kristian an nia maw hemi kana khua hemi kana khua hi maw eh tha e thil eng emaw souvenir pawh tam dawn hi lei tur neuh neuh chan chu tourist in tam dawn tih chiang hei mawi hi motor nalh takah vawiin chu min han chhuahpui dawn a kan va phone tawp a. Mawiah min lo chhuahpui teh ka han ti a, a lo hman tawp mai ni a fel a nia aaa zah pawh dawn lovin kan haw hun tep tawh sia kan han ṭah awh ringawt a motor nalh tak mai min hruai ni vawiin chu a motor hi Mizoramah chuan awm se a man hi a to ni maw a motor ngau ngau kha to pawh an lo a insurance nen zawng zawng phei chuan India pawisa chu chuan a second hand ringawt pawh hi nuaih sawm pakhat vel a ni ni chu. Israel ram chu motor man hi a to a mahse a thawh chhuah kha a harsa ve leh chuang lo nih chu ber a na maw an hlawh zir khan nakinah kan sawi zel ang khang te pawh kha hei eee khai Arab khua chu hei an tawng te hi a ni nuaih mai a tiang hi umm a pherh nuaih mai a ni mahse an hmeltha an hmeltha thei khawp mai. Balagan ni nuai hlauh nuai Balagan nuai ni Kana khua maw Nazareth khua atang hian Galili hi kilometer 24 bawr vel a ni a kawng hi a nuam em em mai a tlan chhung pawh a rei lo darkar chanve bawr vel chauh kan tlan a han hawi vel ila a hmun a nuamin Bible history hi mitthla a rawn lang uai uai mai a. Mit a tlai em em mai ni. Mawi te hei mawi te ne. Tunah hian Galili dil kan thleng thla dawn ni e va han lian ve rih dil ai chuan lian deuh. Kan dil hmu ve thei chhun hian e rih dil kha. Chuan khi khi lai te khi a Isua te an han tual chai na vel te ni awm tak a ni khi tui chang tui chang ral tui chang ral ho tawngkam ah chuan rih dil ai chuan tlem ka hrawl deuh a mawi mang tara khawp mai GoPro hian a lang thei ngem ka hre lo le a khai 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 Bible history ah kan tlan thla mek a ni a van turu em New Testament lampang kan tlawh mek a he lampang hi chu a hma khan Old Testament kha kan tlawh tawh a chu New Testament thuthlung thar lampang kan tlawh leh mek a ni chuan khi lai khi Tiberia khua maw a ni ta. Tiberia. Upper Tiberia nge Tiberia. E Tiberia zawk ang. A Hebrew chuan Tiberia tiin kan sawi a. Tiberia Tiberia sawi thei vel vel. Chuan khi tak hian Manipur ho chhungkua pawh sawmsarih vel an awm nih chu. Tiang vel chu kan nia. Chuanin Christian pawh an tam ang maw heng lamah chuan. Tam chuang lo helai hmunah tak chuan amaherawh chu saw lai Galilei kan tlan thla zel ang a nakinah kan va kal ang a. An thingtlang khua deuh Kapernaum an tih kha maw Isua phar te tih damna hmun kha Hebrew hian Kfarna khum tih nia Mizo a hming dik tak Mizo tawng leh chuan an Kapernaum tih nia chhuak tih nia khami Israel Christian ho awmna hmun kha chu awm ma saw lamah Israel ho hi an thil lam dan hi mak thei khawp a a bus pawh hi bus an tia automatic pawh automat nia enge kha thil mak leh deuh kha University Universita tih ang a tikhan thil an thil lam dan hi mak thei khawp a maw Israel tawng pawh kan thiam ve zeuh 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 tawh nia zeuh beseder tawh yala thiam ve teuh tawh nia kal zel ang. Awle Galili kan thleng thla tawh a hei chuan kan chhuk thla mek zel a eng eng emaw Galili kam fanna Galili atangin thiante hian Galili tui te min rawn hawn rawh en teh umm souvenir a eh kha tam alawm lukhum te chu Galili lukhum a i duh mi a sunglass te pawh an zawrh kha kan nu hian mi tih dan style in min ti vel dawn a ni. Hei helai area hi chu tourist an tam a hotel te tam a ni chuan ahh helai hian hei hi inhlui deuh tawk hi umm Juda te an biakin a ni chu. Kum sangkhat zakua kum sangkhat zasarih sawmli maw kum sangkhat zasarih sawmli khan eh Rabbi Chaim Albu Albu Albufaya tih maw ni chumi lo eng lo vel chu chutiang bawr vel mi tur chu ni chu eh hei sap pawh in ziak alawm court of the Jews Juda te court maw Jewish eh Juda ho quarter ni chu hmanlaiin kum sangkhat zasarih leh sawmli mi an tawh chu a heuh turu ve umm awle kal ang kal thla zel ang saw le Galili dil chu tah hian eh speed boat kan chuang dawn anih chu eh Hayarkon Street an boat ah kan chuang a Galili le tihian umm tuiah a kal dawn a life jacket te kan ha mek a ni kan khalh dawn kan khalh dawn anih chu kan nu in speed boat a khalh dawn heu thli va thaw ve thlipui te kan hau kan hau reng chu enge mawn le nia chang leh ni rawn chhak thut a ruah sur reuh tawh Ka jacket chu ka ha mai dawn man leh vawt dawn riau in ka hria. Galili dil kan fak dawn. Galili ah speed boat in. Ruah te sur vel a. ngam ang kan hnung lam kan en anga eee khai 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 a va pawn ve saw lampang saw eng lampang nge Jordan ami aw pui hle mai ruah sur ni saw saw lamah chuan maw kha pa ka chak khan a tlan thei lo mi maw a chak lo ve a a chak lo ni chu ka khal ve chin ange aw kei pawh kalna bik an nei lem lo mi hemi englo chi sawi atanga slot meter meter zathum vel maw meter zathum atanga zathum sawmnai kha ani lo ah chuan a pangai angah chuan a kal theih tho ta maw kal khaw ve lo te kha nge a thi mi thi lo pawh a gear ah ka dah lo ringawt khan ka hlau ni tan lawm pawh rawh se a tha thei lutuk stool mai mai nih hi a khai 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 Ang zia chu maw ngaw rawh helam heti zawng hian tawh engmah rah tur a awm lo a aw heti hian tunah khan neutral a awm ta tikhan gear a awm chiah heti khan hian i awn em Galili Galili dil ah lawng a khalh vet vet mai Kual let deuh hlek rawh. Hei ram pang zawngah hian. Mizorama adventure maw adventure rider turu lutuk kha ni se ramah chuan lawng a khalh. Adventure rider in Galilea. Galilea. Galilea Mizoram adventure driver zuiah chuan Galilea englo khalh hmasa ber a ni. Ah kual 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 let rawh. Ke ke. Oh he he lampang a pher he lampang. La chur. Sababa, toda, toda. Ken, ken. Ah, toda, toda. Awmzia chu hei tui englo vel mai va kal hlak tawp chu hemi inchhinchhiahna chin hi pel suh tih ni chu saw hemi an dahna te te hi maw. Aw hei hetiang deuh chiang ah te hian inhmuhna a awm ta maw? Heu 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 kawng kawng a va awn sawt ve e la in record vek sia i rawn hau tlat mai he lampang he lampang side deuh hian phel ang i lo khalh tak a ni mai rawn ti a ni He lampang a a inri na kha a awm ve ni maw? Aw. Keimahni kha. Sorry keimahni kha. Um helai helai hi ni ta maw? Awle ah ka boat kan han chuang zo a e hei Galilea boat te kan han khalh ve anih chu a nuam dangdai khawp mai. Hei hete kan en anga champut mai ni sawt a saw sangha te pawh tam an lo ami mahse duh duhin a man thei lo tawh a mawi khawp mai aw hei tian lawng kha awm teuh mai a duh duhin a hire thei a khan a chak deuh te chak lo deuh te pawh kha a awm a nih chu hire theih maw. Heti kawpa tui lian si hi fresh water a nia mah hi. Nia a fim lo a tawp lo khawp mai a mawi khawp mai mahse khua hi chhel tuk a chhum hi a rawn awm thut thut a chuvang chuanin a hlauhawm ve deuh hlek a a kha kal an phal mi. Jordan lui lam kan pan leh dawn a hei kan chuang leh tawh a hei kan bula hi motor mawi mang tara lo awm ni hei bulah hian kan chuang a mawi khawp mai a kan bula motor hi a bang hian an ti rang zeuh dawn mawn le. Ah, mawi lutuk a ding lawk ang ka ti tawp mai thla leh lawk ang hei ka rei aw a mawi zia hi Galili dil eh Phone hian a mawi duh zawk. Aw tunah hian Kapernaum khua kan lut dawn a hei kan lut chiah ang a ni chu chuan Kristian biakin hmasa ber ni an sawi awm ni chu maw chu chu kan en dawn nge enge va lut sawi ang aw va lut ve hrim hrim ang khi lampanga fence a awm nia Mizoram mipui hmuh tan ah Israel ram fang tam tak hi an kal vak lo ni aw kan tuna an kal ta maw chei that a ni ta mahse hmun hlui eng emaw hmuh tur a awm tho aw kan en chin ang aw lai hi hei hi parna kum Kapernaum khua a nia chuan he beit ke he biakin hi Christian Christian biakin hmasa ber a sawi a nia maw khawvelah Isua boral hnua Isua zirtir te hovina an din ni an sawi nia marawh chuan hmun tak tak a kha chu a englo tawh a a hmun hluiah hian pian a thar an sak vel a a chhunga va lawh chuan a hmun hlui ban leh ilo tih vel chu la hmuh theihna la awm. Helaiah hian en chin ang Jesus in Tapkha tih a awm a helai Tapkha Church of Tapkha tih a ni chu maw lai hi a hlu a ni a New Testament lampang ania vawiin chu Old Testament hlir kha kan tlawh a chuan chuan New Testament eng nge hei eh first century AD tih te a ni first church hi a awm dan te maw a awm a eh ah thui lutuk a an ti chhia an siam tha leh tih vel kha deuh hlir a ni maw tikhan first century AD tih te six century seven century tih te maw hetiang ah khan an din that leh hun zel ang kha maw an din that leh Tih a hmanlaia a awm dan hei chu a original a mi en lo tuna awm dan nia nga tawh hei hi a hmun hlui a nih dawn hi yala khita khi ehh eh kha kha a va mawi ve khalai olive kung kha a va holy ve maw enge khai umm a zu man dawn mi heng lai lung ho hi maw umm he hei maw a original aw hmasa ber ho a an lung hman an ban te leh khatiang neuh neuh an tih ho a kha a zawng zawng kha dah that thei ni lova marawh chu dah that chin hin nei ta a ni hmasa ber lai an hman ho a kha maw. Aw mawi te thla la ila helai kungah hian a van mawi ve aw heta tang mawi ah heta tang min rawn lak sak rawh hei heng te hi olive hmanlaia kung ni awm tak a ni a rei tawh hmel khawp mai. Postcard te awm hi hei souvenir dawr a awm a thian te thil kan lei sak anga helaiah hian changper panga leh sangha pahnih a awm aw changper panga leh sangha pahnih in mipui sang tam tak a hrai puar tih te vai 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 hei mawite. Aw piano chu kan hawn ve nge eng emaw ni ber uai umm kan hawn ve nge chuan a biakin chu en chhin ang aw. biakin an he tawng tawng kha a nuam lo maw enjoy a ni chuan hei hi aw hmanlai mi kha tawh rawh hlui tawh khawp mai catholic unau te tan chuan helai hi hmun thianghlim ropui tak a ni ah rosary te kha rawn hawn kha chak awm a mahse to lutuk a aw pu nawlh mai dawn a ni kha. Hmanlai mi maw sangha chu mawi e gold rawng kha hmanlai an aw an bel bung bel te pawh a lo awm leh ta tui khawp mai kan kal dawn kan haw thei pakha the church of Tapkha an tih Christian biakin hmasa ber khawvelah a ni chu chumi hmun chu a ni a hei ka duhsak deuh hlek kha chu in lei dawn nia a thlep in aw thlep sawm velin a hlu dawn teh mai nia umm ele aw hei hi kut silna tiraw kut silna hei hi heng pawh hi original a ni Juda Judaism ah chuan kut sil hi pawimawh em em chu biakin kal te ih eng nge thlan mual han kal zawh te tih khan chu chu hma laia helai an kut silna hmun a nih chu maw ih kha kha a original a la awm reng a ni Mizoram chu ni se chhura a chhura sarawtna tih vel khan kan phuah leh ang tih kha a hlauhawm khawp mai a ni lo e heng chu maw. Chhura sarawt rawt thleng an ti leh daih a. Chuan hei a nuam khawp mai a hmun thlen hianin sakhaw hmun reng reng han kal hianin a thlamuan thlak a ih a reh dak a hei a engtin nge ka sawi ang a thlarau hi keng tel ve a ni chu maw hmun reng reng hi chuan chuan a thlamuan thlak thin khawi hmunah pawh hian kal ila aw le kan nu pawh hei mari ni awm tak a ni. Mary Magdalene i ni awm tak a ni dawlh dawlh mai a. Mahse tourist spot reng reng hi thil a to a, hei hetah ah te hian wine te hi lei duh su in kal nih pawn a to lutuk. E a kawtah pawh khian kan la la hle nen. Kan nu en khan la leh.